smoke lawk ang Pahming a smoke leh lawk bawk ang. Bangladesh nena India kan inrina bridge a ni ta a. Herh thin ang aw! Hemi ka smoke lawk dawn, hei pawh smoke leh lawk ang. Tur vek tlang hi sang lutuk turu lutuk turu lutuk mawi rap thlak hi ni tawp mai a ni nizan kan rian te ang te kha minus one te minus two te kha lo ni lo ngaihna awm lo re re maw a chhan chu eng dang ni loin zika an tho chu min hual tu tlang zawng zawng kha vur in lo bawh vek alawm GoPro hi vawn phal lo a hei kha vuah ru a. An room turu phei chuan a vuah rukna a rei tawh zawk a, khutah chhuah tan tirh ni sawm vel chhung kha ei lehlam pang phei chu glove vuah lovin ka in sacrifice dawn a ni che kan lo awm thut a rang tawk ka go ka GoPro ka phawi thlak vat vat a ka peih bo nghal vat thein tur aw ka ti ka thu ruk vat thein turin ka tia a mawi zia saw maw mawi zia saw rap thlak zawk a ni sawi peih lo zawk. Turul tuk turul tum mawi rap thlak hi ni tawp mai a ni sipai lo awm ang em aw tah hian kawr te kan hawng deuh a ka rain coat hi rang tawkin GoPro ka phawi thlang a lo check thut chuan kawr hma in thun vat theih turin eee mawi hi maw thian te u a sawta kawr pawl rain coat pawl ha saw. A chu saw jacket a vawi teng e aw khua vawt a rain rain coat kan ha ania rain coat pawl ah hi a hma tlan hi rina ni sanga ani heee khai thlalak tur hlir ani bollywood movie mitthla lang chuai chuai mai hei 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 an mawi turu rap thlak em em ve mawle eee kan Indian unau. Hmel leh vun leh pian hmanga in ang pui na reng reng kan neih si lo vai ho pawh thlan la ve nasa mai mahse kan hmel in a zir zawk avangin ani ai chuan ka lang tha dawn tih ka inhre sa daih mai a khutah khuan vanduai thlak takin ka hagar nimin a kan kilh tla hagar tla kha an kilh tha leh a a lo a rawn tla leh dawn a ka hnung chiah tang mudi bawkin van neih thak takin mi lo hmuh sak leh a chuan ka hma chin a pahming ah tlan a hma leh chiah aw piat tlan a ka hawn tuar tuar a an hre lo reng reng tlan chak rawh ka tih nan a maw tih niang bakah lehlamah tumi chu hriat a har ve mai thei a chhan chu OP hma a hma bera OP tlan kha hma chiah khan truck ah eh ih seven 407 kha pali panga vel an tlanna chu chu leh pel an tum a OP an hawn a hmeh lai kha ania khami ih 407 ri nen kei kan hmet ve leh bawk kha ka hma chiah tan pahnih kha chuanin khami truck kan pel tuma kan hmeh tuar tuar na anga ngai te anih ka ring a chuan mahse hnung lamah. Modi-a Rinsanga Andrew te an awm a kan phone duh lo bak a thil a siam har ni lo a ani chu mang an na tam a ni lo a a tla bo loh nan a phelh kha a ni mai a bakah mi pali lai kan awm a chuan Andrew nen khan an phelh a Modi bag chu kan phelh duh tawh lo inthlahrun awm aaa loh theih loh ah loh chuan mi a min puih pawh khanin a chhe zawk kha bag phawrh ve ngai si lo range ka nei si lo a a chhe lo zawk Modi kha bag phuar har ber a nia Modi kha phuar ngheh har ber a phuar ngheh har ber ang a bag a phelh vak a a inthlahrun awm duk a ah chuan hei kan vuah thei a chuan thla te kan la a chuan tah chuan ih kan phakar kan chhuah a eng ati nge in va rei ve tih chuan thlalak sawi loh tur eh Michael a hagar a tla a ah hagar kha tla si kha kha kan buaipui leh a kan ti daih dawn nia kan tia chuan thlalak kha hmun hnih velah shooting an nei zuai pah a nih chu tah chu haw lampangah a lo bo palh a hlauhawm a chhum vel a zing a hlauhawm a minute tinah ah minute sawm tin deuh thaw angah hian sik leh sa in thlak thut thut a chhum a zing a khuah dur teh kham a tih thut thut thin avangin ih mawi deuh deuh hmun mawi deuh deuh tlang te te lang loh loh palh a awm thei a chuvang chuanin ka han la a tin keimah pawh ih tlem te in ka pakar ve a tunah chiah anmahni pawh chu ka sawi duh dawn miah lo a ka video. An in hunah chauh hian ka te hian hre chauh ang a, ih GoPro ka vuah si lo, sipai in awm hnai si lo, an run a vuah ka hmu si, a vuah ve chak si khan thlalak tur mawi lo awm si kha thlalak a chhuan lam zaih a, thlalak u ka tia ka chhuan lam a an nin lo duh ve tho bawk a, chuan thla ka han la a. Thlalak pah khanin kan lak zawh GoPro vuah nghal keu a va han tih chi tak chuan Yawmthang Y U M T H A N G Yawmthang ah ah breakfast kan ei dawn a ah tah khan ei rei lo thung ila kal vat ang u hetah thlalakna lamah hun kan khuah ral tawh se kan tia chuan minute kilometer riat kua vel chauh a awm tawh a. Alpha 4 te chhip pawh ka dim hlei thei tawh lo kawng chhia ka dim thin teh reng nen a dim hlei thei tawh lo ni chuan tah chuan thil kan ei anga tarang chuan a la hlan ka hre chiah lo kilometer 57 nga riat vel kha nia zero point thleng han tlan kan tum dawn ni ah thawk te chham a kan buai te anih lem loh chuan taksa lamah Pathian zarah kan that a harsatna kan tawh loh chuan ah kan fit that chuan inkhalh thleng thak kan tum a ni sorry na nen sawn Andrew pawh tum anga Modi pawh tum ka ring a Pahminga leh Opi hi chu a vawh viau tlin loh chuan hre lo le a hmunah hriang chu an tia aw. Ka glove ka kut ka sacrifice chu vawt tawh ngang mai hei ni chhuak vek a ni tunah hian ka kut a hik nghal vek thei ni chhuak chung hian maw chuan vawiin kan kal tum zero point hi eng nge zero point chu tangkai na seling zero point te pawh kan nei a mualpui zero point te pawh kan nei a kutah sairang zero point te pawh tiang khan zero point kha tam tak awm thei ni maw Mizoram chuan kan mitthla eng nge chu zero point chu tangkai na engmaw thu peng thuam tihna em ni. Inti mai thei a, a ni lova zero point tangkaina chu maw chu lam ni lovin ah zero point tuna mi kan kal tur tangkaina te kan tih a hlutna a chu zero point hi he khawvelah hianin India rama mi chiah hi a ni maw a bak zero point dang a awm lova chuvang chuanin a hlu em em a a mi kal thei ni a hlu ni tin a inkhalh thleng bike a inkhalh thleng ni kha kan chak em em bawk a ni mahra chu vawt em em a. Kan thlen ahh dar 11 vel chu kan thleng turah kan ngai a chu hun turah pawh chuanin ah kan han en lawk a eh weather forecast ah chuanin minus 8 vela vawt turin an dah viau mai ni Aizawl ah hian a vawh lai berin ah kan sawi thin ah hian 6 te a ni ve thin ni 6 te 7 te an phun luai luai vawt chuti khati an tia khuai lum tawh se kan ti tawh 6 degree ah tun mi chu 6 degree pawh lo. 6 zawhah 5 4 3 2 1 a awm thlang a chumi hnuah 0 nia 0 atangin minus in a kal ang a minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 7 minus 8 eh a vawh tur zia chu tichuan dan tur zia chu in chhut thiam tawh mai em aw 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 chu chu ni mai maw a vawh zia chu tukin zingah pawh dar ahh lia ka harh pawn minus 2 lo ni a. Chutah chuanin ih kan en reng a chuan hnuah minus one a rawn ni leh a chuan dar nga velah khan zero degree a rawn ni leh a chuan Zero degree nih lai khan kan va inthiar chhin a, minus one pawh ni tho a, a lai inthlak vel lai khan minus one pawh ni zawk mai thei. Kan va inthiar mai chu le! Ka mawng lo ten lo tau la tawpah lo ngai lo tau la, nani pawh inthiar chu i insil fai vek thin tho a. Ka sil zo tluan thei lo tep a ni. Pathian khawngaihna zarah an la taksa la fit tha a, Pathian zarah liau liau Lalpan hrisel tha te min pe a, an la fit tha a. Chungte vang chuanin khawvawt te hi ka la tuar thei ve em em a, ka inti ve a ni. Aizawl khawvawt lutuk an tih 6 degree an tih te pawh khan zing karah tui vawt in kei chu kei chu kan la inbual a ni. Chuan mahse. Hetiang khaw khaw vawt ngam inti ve pawh kha ka mawng kha ka sil zo peih lo tep a ni mah erawh chu sil lo mawng sil fai lo a awm kha a thil tih chi ni lo hrim hrim ta a kal thei kal thei chuan chuan a kha mu tih kan thianpa thlai ula nih kha min lo nghah pahin chuan sil zo hrang kum engzah nge hei thlasik vawi kan tih pawh khan kut te chu a hik ve fo tho a mawng leh kut hik na vek khawp a a ti anga inthiarna ka hriat loh chin pawh ka hre tawh lo turu tak hi ni ringawt a ni kha chu ka vawi khat hriatna a ni a hriat loh chin kha tiang kha ka tawn loh chin pawh ka hre tawh lo a ni e hei chuan ahh. Zingah te breakfast kan ei a kan thlenna khan a free a nia umm an riah manah khan a tel a ni ang chuan aw hei an room a turu rawn tlang ve leh a eee mawi mawi lutuk mawi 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 na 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 chuan vawiina zero point sei takah khan khawvelah India rama zero point lai tak hi zero point ah hmasa ber a tih hmasa ber a awih maw zero point awm chhun khawvelah a ni chuan hei an room te ru aw rawn like thlap thumbs up aw ani hi Vurana Nathula ah Mizo val lula hnam tia kawr phelh kha a ni ka kawr phelh pui kha a ni maw. Lula hnam Mizo val aw ah kawr ha lo a ah ka lo ah vur ah an lo han sat patal pui pa kha a ni maw chuan ah. Chin sawi ta han sawi chhunzawm leh ang aw zero point chu khawvela zero point lai tak kan leilung khawvela a awm chhun lai maw a ni a hlu em em a vawt em em a ni tak mai maw vawt ni chu maw tui chu ni mai a kut te khawng tep a dawt sawi a din leh chu ngai dawn a ni glove bun turin chuan ih amaherawh chu ih tah pawh chuan ruah te sur ve thei lo ni maw ih zero point ah chuan ruah ah ah ruah sur thei lo va a sur thei lo an tih chhan chu ih eng dang ni lovin a vawh lutuk avang khan tui kha umm ih tuiah khanin ruah rawn tla kha. a tui thei lo va a khal nghal zel a chu chu vur tlah kha a ni ngei bawk a a ruah kha sur thei lo ni maw ehh Mudi ah hei pelh tir a video lang rawh se an tan a hlu dawn lutuk kha tia video lang saw maw ehh chuan aw an ruah pelh phei leh a ehh. Seta ang khan ruah hi sur thei lo a ni an kalna turah hi chuan a sur rual ruah kha sur ve mah pawh ni se vurah vanah awm lai khan vurah chang zel a vur sur kha a ni ta a ni chuvang chuanin ruah sur thei lo a ni Yawmthang kan chawlhna tur kilometer hnih chiah a awm tawh a Kawpi leh pahnih chuan ngaih tha tawh lo ngawt ang kan rei tawh chen chen lutuk a mahse mi pali bo kan nia chuan chuan thla erawh chu muang ang a mawi mawi lutuk a tiang Pathian thil siam han mawi zia hi maw mihring te kan van neih zia hetiang hetiang Pathian thil siam mawi zia fang kual thei a khan awm te hi hlu ni aw. Ram te sa te ransa te chu an chenna hmun kha a ni mai a, hmun hrang hrang ram hrang hrang an fang ve ngai lo an ni chu maw pem chi sik leh sa zira pem chi an ni te a nih lem loh chuanin chuan keini chu hei hmun hrang hrang kha an fang a an kal tur hi ei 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 hei kan thleng tawh a ni maw aw hei pahming a te an lo awm e Kremi nen an lo awm a lo ning tawh viau maithei a min lo ning hman em. Photo session maw e hei mawi khawp mai e aw pahmingan hagar vanga ding a ning tur khawi phel rawh ka paih dawn a ti nih chu den khawp mai lawm tawh lo a tla paih lutuk a a siam tupa Modi zawh a nunge kha Marinawma Marinawma welding vek kha ania Marinawma haw hunah ho ngai a an duh tawk e. An tlan chhuak leh dawn a Pate hei vai chicks e hei chu hmeltha lo ka chhungah khan hmeltha hlawm a ni hmeltha an tam khawp mai chulak a chu then te kha chu model emaw tih mai tur ang Hollywood film actress emaw tih mai tur ang hmeichhia te kha ania mi hausa. Fanu tih chiang reng reng hmeltha khan tam khawp mai tui kan lo dai ang an tlan chhunzawm leh dawn a a piah sawn ah tahan a chawlh duh leh loh chhan chu piah sawnin map ah ka han en a google map ah Yawmthang bazar tih vel street vel alo la awm a tah chuan eitur duh than tur ah lo awm tam zawk takin kan ti a an tlan leh a ni chuan kan haw hunah ka hagar. Tlai hi Marinama hmuihmul phur a an vuang a ti nge tla tura zin international rider Hagari a ti a tlak a tlak a pahming an fiam thuin khawi ka ning lut tuk i Hagar ka phelh rawh paih ang min ti a lawm lo a ni lawm lo a khai a sipai na mangem tah sawn rang tawk a phelh ngaihna. Awm lo niang maw heng bazar ve deuh chu a awm a thla te an lo la ve a eng maw saw ka hma mi saw pahminga a ni a lal pahminga umm khata mi pawh in khi mawi lutuk e khi vur awm a kan lo hmuh ve thin an inchunga vur awm ang kha khi ka hmu e khita khi. Youtube vela kan lo hmu ang thin inchunga vur tang ang kha a takin kan hmu ve a nih hi maw aw pahming ang vawt a ti lo a kut hi en ro a glove a bun lo chuan tlai kan chawl anga chuanin hei tlai eng emaw ni ka han ei anga thiante ho nen hetlai hi Mizoram mipui te khanin hei hi Mosia hun laia chi ih sari chi khawna chang ta kha maw in lo ti nge aw a lo ni chiah lo ni rina ni rawn zuang kha hei chu vur a ni maw vur chi khawn kha ni lo a ni aw hei chu V-U-R vur a ni chuan tain chawlhna ka han zawng anga aw an thil kan ei dawn a ni ha a va pawi aw Pahmingan chu a sawi kha in hria maw? Thing deuh turin video va siam a, vur i pawtin TV te va hnek a, a lo chang sia a thi sung a ni chu hei te pawh hi thil an zir a glove te te pawh hei maw Mizoram tanga ken a ngai lo hei glove te te pawh hi te awm a ni maw aw ni leh mai aw chuan tah hianin hei ka pu eng nge in nei a eitur. Bread omelette leh momo chauh pawh in nei a aw zero to one restaurant Yumthong la chung North Sikkim tih a ni in han chhiar phang em aw hei hi a ni a mawi khawp mai hi in khi mawi a ni aw. Sawlin 70 a nia Yumthang Valley ah ah thil breakfast aw chhun chaw a zing chaw tur ang kan ei a chaw pangngai ei tur awm loh avangin a hmasa ber mai saw pahming a ni a Moody an dawt a hei tami hi Kremi a ni Kremi is on the way. I can see you in my eyes Mawi sin aw Hei chuan temple a ni ang eee teu ruam rei kha a mawi mawi zia khu maw turu tak hian tawp a in mawi lutuk khu umm. Puar e raincoat ka la ha a Yamthang zero a hmasa ber tan pahming pawh hak hneh hnem khawp mai a a riding pants hnuaiah khuan eh kekawr lum leh ih raincoat kekawr ah lampang deuh chi ih aw raincoat ni chiah si lo windproof lampang chhah ve deuh hei ih second hand a thin ni eh ni guard te pawh dah theihna ang chi te hi a hak thuah a a mar lel tuk a maia ka intlawh khalh thei lo ang tih ka hlau ka kekawr hak thuah mar lutuk a tia bawn khawp mai chuan hei moody khu sneakers pangngai a ni chu bun a ahh riding boot keimah ni angin a bun ve loh vangin a thula kan kal pawh khanin ahh a tan khanin vur a han kal kha a nal ta ni. Chuvang chuanin ih kan thlenna hotel ah khanin gumboot a bun a chuan ehh chengzaina haw ni maw tian haw lamah an pe leh mai thin a la kal lo ten in lo hriat ve duh chuan Nathula leh tuna kan kalna zero point lam hi emaw aw la chung te la chen te pawh ni chu in la kal ve duh thei a kal hun te pawh in la nei ve ngei ang a. Rider ang te ah chhungkua ang te tiang chi te pawn a niang chu maw khang hunah khan ah tunah hun kan kal hun lai khaw vawt vin lai January February March ang vel anga te in lo kal a nih chuan eh thawmhnaw lum in keng viau a ngai a ni chuan chu chu in lo keng peih lo deuh emaw a nih chuan hmunah lei tur a tam a. Ih mawza lum muffler lukhum lum tam em em a lei tur hi te thlengin kha a lum lampang tur chi chu a awm kim a ni aw a hmunah lei tur a awm loh takin tih ngaih tih ngaihtuah loh tur hlauhthawn loh tur engkim a lum chi chu a awm kim vek a ni amah erawh chu eh chuti rual erawh chuan keng in han in keng a inbawr vak peih lo in keng tam peih lo emaw a nih loh pawn in keng a. Inrin aia lo vawh zual a inlum chawt ta lo anih pawhin jacket lian te kha duang size size duang ang kha cheng zahnihin windproof jacket lian chhah ang kha eh an rum i turu a lian chhah tha ang kha ih zang deuh maw kan hak chi ang hi khang ho kha ah cheng zahnihin a hawh thei ni nilengin cheng zahnih maw chuan return leh zel mai tur a ni chuan ih chuanin ih gumboot a awm bawk a gumboot hi in pheikhawk te engmaw lo tha lo va vur awm dai nan te a in pheikhawk te nal deuh emaw in ui deuh emaw eng emaw te anih pawh chuan gumboot kha hmun tin deuh thaw ah a awm a gumboot hawm an hi cheng zah a ni tlangpui a. Ah a tlang tak takah hianin a to zual em chu ka hre lo a cheng za a ni gumboot thawh man aw jacket lum lian ah windproof jacket lian chhah tha bawk si ang ho hi hei saw moody pawn a hak mek saw eh heng ho hi eh cheng za hnih a nia haw man nilengin gumboot nilengin cheng za aw chu chu in lo hre ve dawn nia ah hmun tin deuh thaw haw tur a awm. Chuan ih ih i tan zero point in kal te chuan emaw a lo sa deuh a han men te kha a har a a lo tlang sang tawh nen ni kha men a har em em a thi thaw te ang te an room hi turu chuan khangah khanin sawi kal lam atanga sunglass an keng kha ih tichhiat pal te in lo hlau a bawr te in lo peih lo a nih pawhin a hmunah hian lei tur a awm a a awm ri viau lo a amaherawh chu zin chhung atan nana chuan a chhe hran lo a ni sunglass hi hei fast track tih chu a inbel ve a a reh hma dawn tih hi chiang reng a mahse keipawh an lei a zahnih sawm ngaiin kan lei a ni in atang khan ka hre reng a eh. Ka keng duh lo a, bike te nen inphuarna vel a tih chhiat te hlauhawm a, zahnih sawm ngaiin kan lei a, a na lo reng reng zahnih sawm ngai tiang lei hi maw na lo tak a ni, uisai ai pawn na lo chuan ahh GoPro khan vawh lui ve chang chang a, ahh check gate a lo awm ang em aw chu ka hre lo a, hetlai sipai awmna kha lo awm palh a nih chuan rang tawk in kan inthawn hman tur a ngai ila thian zar ah. Min man lo tur a ngai man sak lo tur a ngai hram ila a tha awm e chikhai dan te pawh ngaihtuah ve te chu a ngai ang mahse ka hriat thiam loh erawh chu ah enga tinge thlalak an phal loh tih kha zawhna in lo nei mai thei a thirtu te atangin ka kan sawi duh chu ih an phal loh chhan chu sipai hmun ramri ni vangin natula te leh tun kal te pawh tute lam te pawh sipai hmun ramri deuh zel ni vangin. Mawi zia khi sipai hmun a nia sipai an tam em em a sipai camp maw tia kha lah chung kan zak an rian na te pawh khanin eh eh garbage bag tih lampang te kha hman an phal lo ni single use ah polythene lampang chi hetiang lampang plastic lampang kha an man zel a ni ih tin damdawi dawr te pawh a awm lo a anmahni ah khanin ih damdawi dawr kha chu tikhanin. Ih an awm lo mahsela sipai kan sipai ahh damdawi dawr a awm a sipai ah sipai camp ah tah chuan in va dil mai tur a lo ni kha lo nia natna nei pawn chuti pawh chu in hre dawn ni aw lah chungah khan damdawi te in lo in keng lo va natna te in lo nei a harsatna te in nei nih chuan sipai ah in kal anga thawn in damdawi kha a lak thei a ni chu te chu Michael Chuango channel atang hian i lo hriat belh ve dawn nia tin. Sawi tak ang khan vawi kan kal tur hi sang em em a ih Aizawl hi ah feet sangkhat leh ah meter sangkhat leh zahnia sang sea level maw meter sangkhat zahnia sang a ni a amaherawh chu google atang te te en chuanin ah khi city view kan tih Aizawl peak tuna restaurant awmna a ni ta. Aw ah an rua aw. Khi tlang mawi deuh deuh an rua mi turu tlang mawi deuh a rawn lang ve dun nih hi chuan ka sawi chhunzawm leh ang ih Aizawl hi a san zawng hi meter sa sangkhat leh zahnih ka han ti a amaherawh chu tehna hrang hrang atang chuan a ni chiah lo deuh a thenah chuan sangkhat za leh tih te sangkhat za sawmthum leh tih te sangkhat za sawmhnih tih te a ni deuh tlangpui a. City view Aizawl peak kan restaurant tuna awmna a ni ta khilai te ah te pawh khianin ihh khilai te hi sangha zan leh tih lek a ni daih a ni chutiang vela chu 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 san zawng a nia meter aw fit fit a ni lo a nia meter a nia chuan ihh tuna kan kalna tur ahh Nathula hi chu a hma kala Nathula kha chu fit Sanghnih leh tih a ni Aizawl let kha la ni a ni khami ai sangah khan tunah hian kan kal dawn a ni maw a ni lo fit sang aw dik leh si fit sang ngawi rawh ngawi rawh ka sawi dik lo kan kalna kha Nathula ni min piah kan kalna kha fit sangli leh ah zahnih zathum vel a ni a. He vura vur rama kawr ha lova an room turu nena kan awmna kha maw chuan ih tuna kan kal tur hi chu khami Nathula China border Nathula pass kha ai pawh khan a sang a feet sangli leh za sarih vel a ni maw feet sa ah feet ka ti leh tawh meter sangli leh za sarih a sang a ni heti eng pawh chu kal ngai lohna lam a nia. Kan sawi ngai lo lam a nia fit ka ti sek mai meter tih tur meter sangli leh zasari sang a ni a san zia chu in hrethiam em Aizawl hi meter sangkhat leh zahnih anga kan chal a tuna kan kal tur hi chu zero point chu meter sangli leh zasarih a nih chu Aizawl let engzah nge ni ang Aizawl let thum Aizawl let li vel dawn a. Sang a nih chu aw sang veuh veuh khawp mai khi ka hnung a rawn tlan rin sang a phei hi chuanin ih englo te ih oxygen te bur te te lei a ni mamawh thut a awm takin tiin zero point thleng hian inkhalh thleng hram chu kan tum a oxygen tlem dawn se thawk a har dawn a mahse Pathian zarah nge Mizo val ah lulul a hnam kan inkhalh thleng thei turah ngai ila. Mahse hmanhmawh chi mi lohna thula kan thleng tir te pawh kha hmanhmawh deuhin kan kal zung zung a, chak deuh kha. Thawk kha har deuh ṭalh mai a, a hmasa lamah pawh ka sawi tawh kha maw? A mawi mawi zia hian thlir vel mah teh u. Pu Rokunga'n min lo ngaidam sela, he tin Mizo mipuite pawn min lo ngaidam sela tih eng nge a va hmusit leh ahh a diriam zawng emaw a sawi nep a sawi chhe zawng ti zawk ang aw. Khatiang zawnga ka sawi ni lovin kan Zotlang ram nuam kan han tih hi a tha a, a nuam a, kei pawn nuam ka ti a, kan neih chhun a nia, keini tan chuan a nawm pawh a nuam ber ahh bawk a, a nuam ber reng dawn bawk a, chutih rual erawh chuan ram dang hmun nuam han kal hi chuan tlem chuan kan Zotlang ram nuam tih aia phuah chhan tur ah hmun nuam hi chu an lo ram dang hi an lo ngah deuh hlek chu ni e maw mahse sawi tak ang khanin ih kan zo tlang ram nuam kha kan sawi chhiah a ni e a kan tihna a ni lo ka tih kha aw he hei hetlai a var en unin hmuh hi an chei mawina a ni lo va chi hlawm pawh a ni lo va vur tla a ni maw vur khal vur tla khal a ni mawi sin aw e khai eh naupang lai ka en thin ahh nge ni nge ni kha G.I. Joe vela ah storm shadow vel te a han in do vel vur ram tlang ram vel a han uai vel a rawp uai vel a ninja ho maw a han che kual vel a ang hle mai ka tia aw an ruan lang ve leh tawh rawh min ti nge ni min pass ve leh a tha ve riau nia ti hian ka in lang chhuak ve a maw tin kan thian te pawh khi lan ve khi ngai ve bawk a ei mawi lutuk unau te u in ngaihtuah chiang teh u in kal ve chu ngai ni lo kal ve teh u ka sawm che u aw.